Punjabi ho chuan an hmanlai game khelin Sidhu-a te pafa chuan mi paruk lai an beih rawn a, a tirah chuan che chhe zawkin rinbial pawnah chuan an vaw chhuak a, nimahsela a fanu pali nen chuan theihtawp chhuah a bei let lehin anmahni beitute chu an hneh vek a, an pafa chuan lawm an dawngin hotute chuan an hlan a. Pali chu fak hlawm hlein mipa ang chia thahrui ngah a nih thu chu an hrilh a, a pa pawn chhuang ve hlein an inelna ah chuan an champion ta a ni. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaih in i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u. Sidhu-a leh a fanu Pali chuan an chenna in lam panin pa ber chuan ram danga kan chhungten mo atan an duh che a, lehkha pawh min rawn thawn tawh, i zirlai i zawh ve leh tlangval fel tak pasala i nei dawn nia aw tiin a hrilh a. Pali pawh chuan a pa thu chu hnial duh lovin hmunpui lamah a zirna a zawm dawn a, a zawh ve leh a pa thu ang chuan pasal neih tumin an pa fa hi an inpawh viau mai a, Pali pawn a pa thu awih ve thei hle in pa ber pawn a fanu chu duat tak te in a duat ve thin bawk. A tuk a ni a, Pali chuan an khua chhuahsan in hmunpui lam chu bus in a pan dawn a, bus chuan kalsan daih in Pali chuan a um a, Bus ah chuan chuang thei hlauhvin a zirna chhunzawm tur chuan Chandigarh lam a pan a, tlangval pakhat Parwan chuan bus rawn um ve in Chandigarh lama lehkha zir zawm tum ve tho a ni a, bus chu um pha in pali bulah chuan a chuang a, conductor chuan ticket rawn khawn in Parwana pawh chuan a lo pe a, pali bulah chuan thu in Pali-i chu a mu thlu nasa viau mai a, Paruan chuan hriat ngai loh la nu a thutpui nu chu a vawi khat hmuhna atanga duh nghalin a duhna erawh a la ti lang nghal bik lo a ni. Bus chu dingin Paruan chuan Pali chu a zui zel a, a duh thu hrilhin ka nunah nang aia nula chhe lo ka la tawng lo tiin hmangaih biah thu chu a hlan a. Pali chuan mak ti hlein Paruan chuan a kuah tawp a, Pali chu a mangchhi atanga harin a thutpui pa chu a lo mang phan a, a au nasat em avang chuan Paruan chu ding zawkin an chuanpuite chuan an en thup a, driver chuan bus ti dingin Pali auna chhan chu conductor chuan a rawn zawt a, Paruan chu mawhpuh fai vekin i lo zen a ni maw tiin an dawp a, Pali chuan engmah sawi duh lovin Paruan chu an thut sawn tir a, nula zen anga an ngaih avang chuan mi ho chuan en hrek hrekin bus chu a tlan leh a, thui fe an tlan hnu chuan lunch ei hun awm ang velah an chawl a, Pali chu chhuk nghalin a lunch pai leh thingpui chu hmeh pawlh a tum a, nimahsela thingpui zuar chuan pe lawk lovin a kal daih a, Paruana chuan a thingpui leh sa chu pek tumin Pali pawh chuan a chawfun chu ei ve turin a hrilh a, vawi khat inhmuhna atanga inngaina nghalin an bus chu a kal tawh dawn a, Paruan zun hlan chuan Pali chu a chungah lo chuang daihin Paruan chuan a zawng a, Pali chu a chungah chuang tih hriain a lawn ve nghal a, a nula tawn thar chu hmeichhe nu hnap an tih ang chi ni lo mah se a duhawm rukna a hmu a ni ber mai. Pali leh Paruan chu inkawmin Paruan chu a insawi raja ve viau mai a, an hun kal tawh te inhrilhin nupui pasal neih an hun tawh thu te an inhrilh a, Paruan chuan thial ret tuma la thial loh chu pein Pali pawn a tlangval chuanpui chu a ngaina viau mai a, ngaina viau mahse pasal hual a neih tawh avang chuan rilru pek tum chuang lovin Chandigarh chu an thleng a, Pali chuan Paruana chu mang thain an inhmu leh a ngem an hre bik lo a ni. Zan a ni a, Pali chuan a pa chu khawl a biahin a zinkawng chanchin chu a hrilh a, tlangval pakhat nuihzat thlak deuh mai Paruan ka tawng asin tia hrilhin pa fa an inkawm a, Paruan pawn a thiante bulah a nula zinpui chu hrilhin Nula chhe lo leh chak tak a nih thu chu a hrilh hlawm a, a thianpa scooty a phei chuan Paruan sawi nula chu chhiat loh hmel ti ve hle in a hmu chak ve khawp mai. A tuk a ni a, Pali te chuan class zawm nghalin Paruan pawh chuan a zawm ve a, an thian ho chu thaw veng hlawm hle in nula men in an meng hlawm a, lehkha zir pawh ngaihsak hlawm lo chuan nula chhai tur ringawt buaipui hlawm in. Pali chuan an class chu nuam a ti lutuk bik lo va, tlangval thenkhat chuan rawn chhaiin bus a a chuanpui pakhat pawh chuan zai leh lamin a rawn lem a. Nimahsela Pali-i chuan pasal hual a neih tawh avangin mipa tumah ngaihsak duh lovin mipa ah a buai peih lo va. Paruan chuan Pali-i chu lo hmu fuh ve lehin zirna in khatah an kal dun tih chu a hrethiam a. Pali-i chu um nghal vatin a vawikhat hmuhna atanga a ngaihzawn Pali-i chu chhaithluk ve ngei a tum bawk. Paruan chuan Pali-i chu khawi class ah ber nge a awm hriat tumin Pali awmna class chu a hre thei a. Pali awmna class ah chuan a hming pe lut ve in Pali nen chuan an intawng leh a, Paruan chuan tihpalh thil thu a intawng ang chuan bia in an tawng tui lai chuan an senior te an rawn thleng a, Pali i chuan ngaihventu ngah ve hle in Paruan chuan an senior te chu a lo hnawt tiau vek a, Pali i chu senior te zahna chang hre tura fuiin Paruan chu a bengah a pawt vak a, an pahnih chuan thianah insiam nghalin Pali erawh chuan ngaihzawng angin en a tum bik lo a ni. A tuk a ni a, Pali leh Paruana chu an class kal ve zelin an class chu an nawi thei viau mai a. Pali-i an star thup avang chuan Pali-i mit lak nan mak tum theuhvin Pali-i leh Paruana pawh thian an ni tawh a. Paruana chuan a zai ngai te a kawmin nitin an inhmu thin a, an class kal tur chu inthlah thinin Paruana chuan car a nei thar a. Pali-i a duh em avang chuan thianah siam phawtin Pali-i pawh chuan thian angin a kawm a, Paruana chuan a thiante bulah Pali a duhzia thu sawi ve thinin a thiante chuan bem mai tur chuan an hrilh a. Paruana chuan hun remchang nghakin pangpar bawr a lei a, Pali-i chu bem a tum ta a ni. Paruana chuan Pali-i chu class kal tura sawmin pangpar nen bem a tum a. Nimahsela Pali-i chuan mipa romantic deuh ho hi ka duh thei lo. Bialnu te thil pek pek ching phei chu ka ten tlat. Mipa chu tawng tam lo se, han cool em em se an duhawm. Mipa ni huau huau hi ka duh lem lo tiin a hrilh a. Paruana chuan a pangpar chu dah bo nghalin Pali-i bem a tumna chu a thulh leh a. Nula mi zia hre lo inti ve hlein an class chu an thleng a. A thiante chuan i bem hlawhtling em tia zawtin Paruana chuan a bem loh thuin a chhang a, Pali chu nula zuamawm tak a nih loh avangin han tih vak ngaihna a hre bik hrih lo a ni. Class ah chuan Paruan chu lutin Pali bulah chuan a thu duh lo va, an class a nula ler leh sihhnip ve tak bulah chuan thu in a fiam nasa viau mai a, Pali i thik tur zawng chuan awm ve in Pali chuan thik tinah a tin duh lo va, Paruan chu duh ve tan mahse pasal hual a neih tawh vang khan insumin an ban hnu chuan khawlin a pasal hual a bia a, Paruan chuan uluk taka lo ngaithla vein a biak chu an zawt a, Pali chuan tu emaw pawimawh deuh tia chhangin a hrilh duh lo va, a hmeichhe chhai khan leng tura sawmin Paruan chuan Pali thik tur chuan a lenpui a, a duh vak lo nula buan chak lo nu nen chuan chhuakin Paruan pawn bem hran pa a ngai lutuk lo tih chu a hre thei a. Chutia an inkawm lai chuan Pali-i chuan rawn khawlin, Ka apartment chahbi ka ti bo daih a, min rawn hmu lawk teh tia hrilhin Paruan chuan a nula lenpui chu chhuan lam siam sanin Pali hmu tur chuan vai vawih ai rangin a kal nghal a ni. Paruan chuan Pali awmna chu thleng nghalin, I chahbi i tih bo chuan a siam thiam kan ko mai dawn nia, hei a lo kal chhungin va leng hri ang hmiang tiin a sawm a. An pahnih chuan leng chhuakin car hnunga pangpar chu Pali i chuan a hmu a, engtia i neih nge min pek i tum em ni tia zawtin Paruan chuan tum lo ve, inneihna ah kal ka lo tum a, monu pek tur a nih kha tiin dawt a hrilh a. Pali nen chuan an hmelhriat pawh ni lo inneihna ah chuan an va kal a, an thiante hmuhin pardan te pawh chu an lo awm ve a. Pali leh Paruana chu lamin an zai nasa viau mai a, chutia hlim taka hun an hman lai chuan monu chu hmuhin an thianpa pardan bialnu a ni tih an hre chhuak a. Pali chuan pardan rilruna chu hnemin Engvangin nge kan thianpa bialnu ni mek hi nupui a neih in lo tum tiin a tawng chhuak a, Pardan nuta te chuan khawih tumin Parwan chuan a lo sual let a, Pali i nen chuan tlan chhuak daihin Pali i in kawng lo lamah chuan an tlan a, kawng lakah police ho chuan lo ti dingin buaina an tawk leh ta a ni. Pali i chuan police ho hnenah chuan Ka pasal hual a rawn haw a, kan chhungkua intihpui kan nei a, kan kal tlang ngei ngei a ngai tiin police ho hnenah chuan confi takin dawt a hrilh a, police ho pawh chuan kaltir ve maiin Pali inah chuan an haw thei tawh dawn lo va, Paruana motor-ah chuan riakin Pali-i chuan a hnungah ka mu ang a, a hma lamah i riak ve mai dawn nia tia hrilhin an mu a. A tuk zing hma takah a harim Pali-i chuan ngati nge nizan kha motor chhungah i riah ve loh tiin Paruana chu a zawt a, Paruana chuan mipa ka ni a, Pasal nei mai tur hmeichhia nen motor khat a riah chu a mawi hleinem tiin a chhang a, Pali in lam chu panin kawngkhar chu an hawng thei tawh a, Pali chuan leng tura sawmin Paruan chuan zingkarah nula a rim a ni ber mai. Paruana chuan Pali chu a vawi hnih nan bem tum lehin a insawi luh dawnah chuan Pali chuan call a dawng a, Paruan chuan lo ngaithla ve rengin a pasal hualin a rawn bia tih a hre thei a, Pali in chu chhuahsan nghalin zan lama an kalsan tak a thiante kha a va hmu a, Pinky nuta te chuan lo sawk hrepin damdawi inah an lut a, Pardan chuan kut tuar mah ila Pinky te inneihna kan thulh tir thei tho tia hrilhin Paruan chuan pasal hual nei Pali lakah chuan a beidawng duh bik lo va, pasal a neih hma ngeia chhai thluk tum vein Pali chu neih ve ngei ngei a tum bawk. Final exam a hun tawh vang chuan zirlai te chu buai hle in Pali i pawh temple lamah a tawngtai a, Paruan pawh tawngtai ve in Pali a neih theih nan chuan a dil a, an exam pawh chu ngaihsak em em lovin an sar nen chuan an inhau hrep a, pawn lamah Pali i chuan lo nghakin ka pasal hualin kan riah chhuah avangin min hau hrep a tiin a hrilh a, Paruan chuan Lalpa hi chu a tha mang e tia ngaihtuahin Pali te inkar tha lo chu a lo hlimpui a, Pali chuan ka pasal hual chu sakhaw mi tak niin temple lamah kal thin ang aw tiin Paruana chu a sawm a, Paruana nen chuan nitin temple ah kal thinin an zirlai pawh chu an zo tawh a, ni li lai an tawngtai hnu chuan Pali chuan ka pasal hual pawh a thinrim tawh bik lo, court hma inneih a duh vangin Pasal nei tura ka haw a ngai ang tiin a hrilh a, Paruan chuan thik viau mah se ti lang ngam lovin Pali pawn Paruana chu a duh ve tawh a, pasal hual a nei avang chuan an inkar chu hrehawm an ti dun khawp mai. Pali te chuan an khaw lam pan leh tawhin bus chuan an haw a, Paruan chuan him takin ka thlah ang che tia hrilhin an inngai dawn tih chu an hre ve ve tawh a, bus chu dingin Pali chu a pa in a rawn hmuak a, Paruan chuan him takin i fanu rawn thlah hi ka tum ania tia hrilhin Sindhu-a chuan zanin chu rawn riak ve mai ta che tiin a sawm a. Paruan chuan ka haw ve ngei ngei a ngai tia hrilhin Sindhu te chuan an kalsan a. Paruan chuan Pali-i chu ngai ve hle in an khaw lamah pawh a haw thei tawh lo va, bus atang chuan chhuk daihin Pali te in lam a pan ta a ni. Paruana chuan Pali te kawngkhar chu kicking Sidhu-a chuan a lo hawn a. Bus khan min tlansan daih a tiin chhuan lam a siam a, Pali nau chuan dawt a nih chu tia lo hauvin Sidhu-a erawh chuan a khawngaih a, Paruana chuan inah a riah tir ta a ni. Paruana chu pawnah riakin Pali nen pawh chuan an inhmu thei chuang lo va, a tuk zing hma takah Pali nau chuan tuivawt hmanga rawn kai thovin Bus in a tlansan ang che haw vat a che tiin a rawn hrilh a, Paruana chuan i pa biak lawk ka ngai thingpui min va lak rawh tiin a hrilh a, naupang chuan lakin Pali i chu a va hmu a, an inbiak lai chuan Pali i nau chuan thingpui sa a rawn depin ka pa chuan hna a thawk va kal ang tiin a hruai phei a, Pali i pa chu va mang tha tumin Pali i a hmangaih tawh em avang chuan haw a hreh viau mai a, Haw loh dan tur chu ngaihtuah ve in Sidhu-a hnenah chuan hna a thawk a, Sidhu-a chuan thingtlang hna i thawk thiam ve dawn em ni tia zawtin Parwana chuan thiam ve e, kei pawh thingtlang mi ve tho alawm ka nih tia chhangin Pali-i pa bulah chuan a thawk a, Pali-i chu an bulah rawn kal ve in a pa hnenah chuan infiamna ah khan chhuak ve leh ang, pasal ka neih bo hma in champion leh ka duh tiin a rawn hrilh a, a pa chuan lo pawmin Parwan pawh chu a chhuak ve a. Mi ho chuan a ke ah lo hlap hrepin Paruana chuan na a ti viau mai a, a inhliam takah chuan Pali te bulah la cham leh rihin Paruan chuan inhliam chu pawi a ti lo ve khawp mai. Paruan leh Pali chu inkawm lehin Paruan chuan pasal hual nei ta lo la, min duh ve angem tiin a zawt a, Pali chuan chhan har ti ve hle in Paruan chu kal bo tawh mai tur chuan a hrilh a, Paruan pawh beidawng tanin Pali te chu a hawsan a. Sidhu-a chuan khawnge kan tlangval kha ti a zawtin Pali-i nau chuan a haw tawh tiin a chhang a. Pali-i chu pasal nei tura insiamin ram dangah chuan a kal dawn a. A pa chuan dam taka thlahin court lama innei tur an ni a. Airport-ah chuan Parwan khan rawn hmuhin phone a rawn pe a. Kan inbe thin dawn nia nang leh kei hi khuanu ruat kan ni ve si lo tiin dam takin an inthlah a. Pali chuan a pasal hual awmna Auckland lam chu thlengin Paruan chu a ngai thei viau mai a. Paruan pawn Pali chu ngai ve hle in an intheihnghilh thei lo va. Hun leh ni liamin Paruan chuan khawhar takin hun a hmang thin a. Pali te pawh court lamah kalin inneih an tum a, an hming an sign hma chuan ka pa kan be lawk ange tiin a pasal hual chu a chhuahsan daih a. A pa chu khawl a bia in Paruan a hmangaih thu leh midang chu a neih luih theih loh thu an hrilh a. A pa chuan kan ram lamah rawn haw leh mai ta che tia hrilhin an tawng chu a pasal ṭhelh chuan a lo ngaithla vek a. Pali i thuthlukna chu pawmpuiin an inneih tur chu an ṭhulh leh ta a ni. Paruana chuan Pali pa chu hna thawhpuiin Sidhu-a chuan sawtah sawn hmeichhe pakhatin a nghak che a, a duh hmel khawp mai che nupuia nei nghal rawh tiin a hrilh a. Paruana chuan hmeichhia chu va hmuhin a hnung lam chiah chu a hmu thei a, Mi hmangaih ka nei a, nupui ka nei thei lo vang tiin a hrilh a. Hmeichhia chu rawn hawi letin Pali-i a ni a, Pali-i chuan tu chiah nge i hmangaih a tiin a zawt a. Paruan chuan Pali-i chu a hmangaih thu hrilhin an pahnih chuan nupa insiam an tum a, a tawp a tawpah chuan an inkawp ve thei ta a ni. Awle kan movie Biakdali chu Zostream apps lamah chengza 49 lekin a lei thei a, khawngaih takin min lo va leisak ve ta che.